Jamie chuan a ui vul lai Hong chu online ah a larpui em em a, followers pawh a ni telin an pung zel. Hong hi mi duh tawh loh khawlaia an hnutchhiah a lak angin a sawi a, hei vang hian ngainatu leh duhsaktu pawh a ngah phah viau a ni. Heti lai hian a classmate Jamie haw em em tu Hongtei chuan fake account hran hran hmangin a lo sel ve char char a. Jamie leh a followers te tana ngaihthlak hrehawm tur tawngkam mawi lo tak tak a hmang fo a ni. Rei vak lovah Jamie rawn thlengin an class hmeichhe hovin an lo bawr nghal a, a ui duat taka a enkawl dan sawiin Hongtei chuan a ei lo kher mai. Chutih lai chuan class ah Nano rawn langin, Jamie, Hong adopt tu kha i ni tiraw? I channel ka lo en ziah sin, ka ngaisang lutuk che a ti deuh bawrh bawrh a. Jamie-a'n tu ngei ni a a lo ti deuh hu. Nano chuan a hming hrilhin an school a mi thar a nih thu sawi a. Jamie a'n fak vel chuan Hongte a lo tum bur a. Ani hian channel nei ve thoin Followers paruk chiah a nei a ni. Nanoin Hongtei chu va panin biak kan tum chuan ka hria che lawm, Jamie hnena i sawi kha, Nano, min kher ve angin awm buai duh suh a lo ti a. Nano chu tukverh ah dakin Sky kha a zuk hmu thut. A kalna chhuiin a lo la zawng reng a. Nano chuan tukverh kharin Hongte hnenah Mahnia awm nuam ti chi ni ang maw? Kan inang chiah nih chu an ti vel a, Sky kha beidawngin a lo kir leh chiah a ni. Hemi hnu hian class ah zirtirtuin zawhna a zawt a, Hongte chuan ban phar hmasa zawk mah se Jamie-a'n a lo chhan khalh zel a, Jamie a huatna a zual zel. Zanah followers nuai hnih a nei lawm nan Jamie chu live a tum a, Hongtei chu computer hmaah thuin a fake account hmang khan Jamie te ang milem lutuk hian engtin nge followers an ngah thei em em le tiin post a siam a, amah thlawptu pawh a fake account tho niin ṭan a la ve nasa hle. A nun thil ei tura a rawn koh pawn a lo hnial a, a nu pawh Jamie leh a ui Hong followers a ni tih a hre leh zel. Phur lo zetin Jamie-a life chu a en ve ta a, a uipawm dan chu uluk taka enin a nu tih an hriat chuan ruahmanna tenawm tak a rilru ah a rawn awm nghal a. Hawng dul Jamie-in a khawih lai chu screenshot in ui nu hetia khawih hi ran chunga mihring mawi lo taka online a chetna a ni tiin thlalak nen a va comment a, tuman an react duh thak lo. Jamie zawk chuan a thil post chu rawn sawiin thil nuihza thlak tak a nih chu tiin an hlimpui zek a, Hawngte a beidawng hman hle. Chutah tuemaw hian a thlalak comment kha lo chhangin life atan chuan thil mawi lo tak a nih hi tiin hashtag BanJamie tih a rawn hmang a, Hawngte a phur ve tan. Mahse Jamie chuan a lo block hmak a, Hongtei chuan a fake account hran hran a chhu zui hrepin tantu pawh a nei belh zel a, Jamie chuan a life a ti tawp ta ringawt mai. Hongtei chuan a fake account atangin followers pangngai zali chuang a nei belh pha a, A lawm lutuk chu a birthday emaw a ti hial a ni. A tukah chuan a nu hnenah thian thar a neih nual thu an hrilh vel a, class ah confi taka a thut hnu chuan Nano ten Jamie tan cake an rawn ken sak a, zan hmasa a tawngkam mawi lo tak taka beitu a tawn nual avangin a rilru thawi dam nan a ti an ni. Nano chuan a ui hawng tan kawr a lo lei sak a. I life leh hunah chuan duh duhin i pawm kual thei tawh ang, a ti a. Hawngtea'n chumi ni tang chuan Nano pawh a haw hluah hluah tawh a ni. Zanah Jamie chu a life leh a, Hawngtei leh a ṭhuihruai ten lo bei leh char charin rei vak lovah Nanoi hovin an lo chhang let ve a. Internet ah chuan hashtag SaveJamie leh hashtag BanJamie te chu online in an inchal tauh ta siah siah mai. A tukah pawh class lak ngaihsak lo chuan an inbei zui zel a, a tawpah Jamie followers te bawkin hnehna an chang leh a ni. Hawngtei chuan beidawn a tum reng reng lo va, Internet-ah Jamie-a ui hawng kha chhui chiangin khawlai ui a ni lo tih a hre chhuak a, ranvulna hmuna mi a lei lai ngei thlalak a hmu chhuak ta a ni. Hawngtei chuan post a siam nghal a, Jamie-a'n lo hmuhin Hawngtea'n page ṭan hranah a post darh chuai chuai a, a tukah Jamie dam lovin school a chawlh phah zui. Nano te thian ho chuan class ah a chanchin an lo sawi a, Nano in amah it sik deuh tu thil ti niin ka hria tiin Hawngtea fake account hming a sawi chhuak a, Hawngte chu bathroom ah kal vatin a account delete a tum nghal ruai. Chutah message dawngin a thutna khan a fake account hming a lo inziak khat vek a, a va en nak chuan engmah hmuh tur a awm bawk si lo. A bul lawkah Nano lo awm rengin Chemistry class i kal dawn nange? An chhuak vek tawh sin a lo ti a. Nano vek chuan Jamie hi engei hmuh dan tia zawtin Hawngte chuan a fel a, mi zawng zawngin an ngaisang alawm a ti sap a. Ani i ngaisang ve em han tih chuan a chhang duh lova kalsan mai a tum. Nanoin inpuan ka duh ni. Thian nei lo ka hlauh vang chauhin Jamie hi ngaisang ang deuhin ka awm a, dik taka sawi chuan Ben duhtute hi ka thlawp a ni. Hei aia nasa zawka an tan chuan hashtag BenJamie chu kan rama number one trending a ni thei hrim hrim ang. Ah, eng thil nge ka sawi tak le? A tawp rak thleng nawr ngam an awm tak tak awm si lova, tiin a kalsan. Chemistry class-ah Hawngte chuan ai nasa zawkin Jamie chu a bei leh a, internet-ah online-a indona thlengin hashtag BenJamie pawh a sang chho zel. Ranvulhtuten an hnen atanga ui kha a lei ngei a ni tih an rawn post hnu phei chuan a kaisang chak em em a, number one nihna a hauh tep tiin Nano a rawn ding chhuak ta. Hawngtea fake account zawng zawng a mal malin a rawn chhiar chhuak a, mi pakhat thil tih vek a ni, tunge a nih chiah ka rawn tarlang dawn, lo en vek rawh u a ti a, Nano chuan Hawngtea account dik tak kha a post ta hmiah mai. Hawngtei chu tlu hnawkin a tap zawih zawih a, a classmate te chuan video a lo laiin a viral nasa hle. A tawpah a nihna dik tak chu Highland-in a awm a, phelh ruah vek niin Hawngtei an chhuahsan hnu chuan a hmaah tak Nano rawn thuin, Engtin nge Jamie kha i pui theih? Khur dar dar hian a lo ti a. Nano chuan, Ka pui zawk che lawm tiin a tir a, hashtag BenJamie tih rawn sawi hmuh hmasa ber tu kha amah hi a lo ni reng a. I nihna dik tak hriat ka duh vang chauha fake account siam ve ka ni. Jamie hi i hmangaih viauin ka hria. Nang awm lo la chu tun dinhmun hi a thleng hauh lo vang. I fake account hran hran hmanga i bei vang khan hotu tlem te chu a neih phah mai thei. Mahse, a chanchin hriat chak leh ngaisangtu followers tam tak a neih belh phah a ni. Jamie leh a ui lanna ringawt content ho lutuk hian Engtin nge rang takin followers nuai nga a nei theih i pui vang liau liau a ni, tiin a hrilh. Hemi hnu hian internet ah chuan Sky-a'n Nano lo zawng hmuhin a taka ka hmuh hun che a la thleng thuai ang a ti a, Nano chuan a kalsan leh ta a ni. Blossom hi social media-a a live laiin camera hmaah a inphelh ruak thin a, fans leh followers a nei nual bawk. Sum thahnem tak a live lai chuan an donate thin a, Blossom hian ka taksa a ni a, ka duh dan danin ka hmang thiang a ni, tumah sawisel thei a ni lo a ti ve ngat a. School ah pawh a lar tawh vet vet khawp mai. An headmaster beng a thleng hial a, Blossom chu a office ah zilh deuh hlakin kan school i ti hmingchhe thei tih hria ang che an tih chuan Blossom in a thusawi chu a ngai pawimawh lem lo va, kan school hming ka sawi lang ngai hleinem, ka taksa nia, tu pawn lo hmu se keimah berin ka phal phawt chuan in lo sawi ve tur a awm lo a ti hmak a. A chhuah hma chuan. Sir, inchei nalh ve deuh thin rawh, nula tam tak kalna school a nih hi, a ti zui. Blossom chu art class ah kalin a bul lawkah chuan Nano a lo thu ve reng a, a hming hrilhin mi thar a nih thu sawi a, I channel kha ka lo en zia sin, tha ka ti khawp mai, tluk dawn lo che mai la, tun hma atangin khatia han live vel kha ka chak thin lutuk a, nizan khan channel thar ka siam ve ngam pha lawm tiin a entir a, subscriber a lo nei nual tawh a ni. Zanah Nano chu camera hmaah a live ve tan ta a, entu lo pung zelin inphelh ruak la pawisa ka pe ang che titu an awm nghal nawk mai. A tukah chuan an school-a zirlai pathumin Blossom tlan pelin Nano thla an lakpui a, chhe lo an tih zia a hip a sawiin Blossom i awm a nuam lo tan. Zan hmasa a a life na leh Nano life na an en chuan entu Nano in a lo ngah zawk daih a, amah aiin a lar thuai dawn tih a hre chiang hle. Nano in rawn ko dingin nangmah vang liau liau a ni, nizan khan ka life a fans pawh ka ngah tawh khawp mai an ti vel a. Blossom chuan a thinrimna ti lang lo mah se Nano chu ṭham nawk nawk a chak hle. Lancheina Nano chuan gift ṭhahnem tak a dawng a, Blossom-in lo en rengin a ngawi reng thei tawh lo. Headmaster hnenah a va hek a, I ti ṭha e, Blossom, hei hi inzir nan i hman ngei ka beisei a ni, a lo ti a. Blossom chuan, Tunah chuan tih tur leh tih loh tur fimkhur takin ka thliar hrang thiam tawh ang tiin a tlawn thiam hle. Headmaster chuan Nano ko lut ve lehin a zilh hrep a, zanah chuan live lehin tun bak chu an hmaa a inlan theih tawh loh tur thu a sawi ta a ni. An uizia an rawn sawi sap sap a, Blossom pawh khan fake account siamin a lo en ve kar mai. A tukah chuan an headmaster khan package a dawng a, deliver tu chuan Miss Nano fans te tih ringawt a inziak, hei hi i ta tur a nia, a dang zawng box thum hi school tan a ni tiin a hlan a, donate tu zinga mi pakhatin rawn biain Nano taksa kha ama ta a nia, a duh duh danin a hmang thei alawm. School a ti hming chhe tel reng reng lo, a life leh theih kan duh ni, i thil tur kha en rawh a ti a. An sir chuan bih zauhin, Aw le, a thu thu alawm, sawi theih ka nei lo, tiin a chhang. Zanah chuan Nano a life leh tan ta a, Blossom pawh life in camera hmaah chuan tunge ngam huai huai ti ni awm takin an inphelh ruak dun zel a. Donation pawh a lut tha khawp mai. Nano chuan i tluk theih ka ni lo tih pahin camera hmaah chuan a kar suah a, Blossom a tlawm chiang hle. Nano chuan sum tam tak min rawn pe a, rulh let cheu ka ba ni tiin donation pe hnem zual te movie enpui a intiam a, a fan ruhkawl Sue pawh a lo phur hle. Nano chuan a fans zinga vannei ber chu zawngin wheel a ti vir a, a tukah chuan Sky khan a rawn lam ta chat mai. Scooter a inphur chhuakin movie an en dun a, Nano in min zawng chhuak theitu awm chhun i ni an tih chuan Sky an nangman ka hmuh che i rem tih vang mai mai a ni tia chhangin a ngaih thin zia a hrilh luam a. Nano pawh a hlim ve viau in a lang. Zanah Sue leh midang thinrim chuan tunge Sky chu ni reng reng, kan chatna pawh a rawn lang ngai si lo tiin an thinrim hman viau a. Nano in lawmman tha zawk dawnna hun remchang ka siamsak leh cheu a ngai a nih chu tiin ni thum chhunga donation pe hnem ber chu mutpui a intiam ta riap mai. An school-a zirlai hnuai hnung zawk te leh facility-a hman atan a pawisa hmuh zawng zawng chu chhun luh vek a nih tur thu a sawi lang zauh a. Blossom pu ber hnenah a zual ko leh ta. An headmaster chuan Nanoi thil tih a thlawp thu a lo sawi daih a. Nang pawn i sawi tawh kha, a taksa nia, a duh dan danin a hmang thei alawm a lo ti a, Blossom a beidawng hle. Chanchin chu a darh chak em em a, ni thum chhungin zirlai mipa te chuan an sum khawl sa dap khawmin Sue phei chuan a chhungte pawisa a ru hial a. Result puan hun a rawn thleng ta. Headmaster in kan taksa chu kan ta nia, a neitun duh duh a a hman thei a ni tiin a phur em em a. Nano result puang turin a sawm. Blossom hnenah lawmthu an sawi te te a, ani hi awm lo seng chuan tun dinhmun hi ka thleng hauh lovang an ti vel a, a mutpui tur number a sawi ta. 109 niin zirlai mipa ho chu lungawi lovin an phun ri mur mur a, Sue pawn lo ngaithla karin a thinrim hle. Nano chuan an inhmuhna hmun tur hotel room number sawi leiin Zandariat-ah rawn kal ang che a ti a, an ṭin ta a ni. Blossom-in a fake account aṭang khan sum tam tak kan thawh ve a ni lawm ni? 109 chain lawmman a dawng dawn a, kan va ti buai tur a ni, a ti a. Zanah Sue hovin zirlai mipa rual hotel-ah an tlan phei ta. Security pal tlangin pindanah chuan an va lut a, an headmaster kha a lo mu ngat mai. A rukin Nanui live video a lo en ve char char thin a. A package dunah khan sum tam tak lo awmin chu chu a donate a, lucky winner 109 a lo ni reng mai. Zirlai ho chuan kut an thlak hrep a, Nanoin tawp tura lo tiin ka taksa nia ka duh duh danin ka hmang thei alawm, enge sawi buai theiin neih a ti a, Sue chuan kan lei tawh che a, i taksa a ni tawh lo a ti ve ngat. Nanoin a nih chuan ka rul let ang che u, ka taksa hi in inchhem thei ang a ti a, khumah chuan muin a taksa an pawt darh tan ta. An che lai vel chu live in Blossom in a lo en kar a, social media ah live ve nghalin kan taksa chu keimahni ta ngei a ni, midang sawisel theih kan ni lo a ti a, a inphelh ruak ve ta a ni.